Keimah thingtlang nula bung 44 na ziaktu Angel Pops. I pai hre lo chu ka ngai tha a ti leh daih a, a awmzia ka hriat loh viau laiin chhungkaw kehchhia hrehawmzia hretu chuan chhungkaw nghet din a tum tlat thin. Mi hi pastor an nih vang ngawtin midang aiin an fel bik lo va, nupui fel leh tha ber an nei bik lo. Mualpho tawk te pawn awm ve tho. Inhau apianga tlan tauh tum zel lo chi ka duh a, chutiang chu i nih ka ring, a ti a. Nangmah zawk hian min pet chhuak mai anga fiamthu ka tih chuan ball bak ka pet ngai lo, a ti awlsam then a. Khalai parcel kha kawngka bulah min lo dah sak teh, kuva kawr vel a nia, bal vek a nia aw, ka tih chuan a tho va, chawi kan tumin a kun zuau na berh deuh avangin a rih leh rih loh hriat tum ni awm takin a kein a nawr zuai a, a pet leh zauh bawk a, a thusawi anga awm loh nghal avang chuan a rawn hawi a. Ball bak i pet ngai lo maw? Ka lo tih deuh kher chuan a hmui a pet sawi zauh a, inthiam loh hmel tak hian parcel nen a ti zawi sup a, ka lo nui chhuak hak hak mai. Ruat dika sawi chhuak ngei dawn tih chiang takin ka hria a, chu chu ni ka huphurh ber zawk chu, fur lai vawk chaw pek ai pawn ka huphurh zawk. Kum thar ni ah nge hnu lamai haw dawn a lo thut phei leh rual a ka tih chuan thil pawimawh tipa haw zuai tur ka nia a ti daih a. Chute chu ka hre ve bawk ka tih leh takah chuan kuminah ka hawng a kum tharah ka lo let ang a ti a, a tum dan a thlak a nih hmel. Kumin ei haw leh si dawn a ka ti deuh hluai a, aw kum tharah daih ka lo let ang a ti leh a, ka nui hul hak mai, nuih tura sawi ve nih duh hmel em a ni. Awi kuva uih ka phel fuh leh thin tih pahin ka kuva rah phel zawh chiah chu a no leh uih ka dah khawmnaah chuan ka vawm lut a, ka uak pah that that a. Ka kawr lum phiar hak lai ka hmui leh ka hnar hruk pa urin hluak ka en chuan chal ti chuar tap chung hian min lo en ve reng a. Min en dan kha dik lo ka tih ve leh hma lam a melh a, rei lovah keimah bawk min lo en leh a. Engmah pawh sawi lovin ka hma tui inchhawp chu kawk zauh a, Hriatthiam loh hmel deuh a mah ka en chuan Pu Duma te pho lai ka ei khan a uih ka ei fuh a, a nghawng a na bik tuiin rawh min ti nih chu, thil dangah min ring hlel emaw ka ti hman alawm mawle. Ka ei ve kher loh kha kuva uih rim hriat vanga tui in daih te chu ka ti a, phel zo vat teh a la ti zui. Engei hriat a phawk fe hian ka ti leh a, ka la hre lo mahse ka hre chak tawh tih zawngin min chhang. Keimah atanga hriat dui nei tihna maw? Ka tih chuan a bu nghat a, ka hawi aa hu mai thei a ni. Keimah atanga hriat dui keimah zawk hian ka hre chak. Kuva ka phel zo chu kut ka va sil leh law law nge tih leh thawh ka rual a, kan in lamah ka phei a. Inchhung ka luh ve leh ka pin. Rinhlu chu thingpui te pawh duh lawm ni? A lo ti nghal var a, mathlar atangin min lo thli thlai ru leh tawh niang chu. Duh rih lo aniang a sawi lo emai, ka tih chuan ka pu lo nui huk huk a, ka pi thung chuan, Tunge thingpui ka duh te ti duh ang, siamsa diam in nopuiah khan ka da no ruak nen dawrah chawi lut mai rawh, a ti ta hlauh va. Thingpui hi chu tu tan pawh lum dawn ila ka ning vek, ka lumsak tur te a innghat thak lo. Dawr chhunga ka thut fel leh rualin thingpui chu ka thli a, kan inzawh hnuah no ruak chu chhuar hnuai berah ka dah a. Zanin chu min vang hle mai, tih pa pa hnah cheh sa ban mai ka tum chu ka ban rek a lo man a. Mak ti deuh a mah ka en lai chuan ti tawh rih lo mai teh a ti a, a thu tak ngang mai bawk si. Enge a ka tih chuan ka kut a vawnna chu thlah a, a jacket ipte chu zen zui rak rak a, ka kut chu vuan leh a. Ani hi zungbun a lo chah leh maw ni? Ka ti rilru hman. Mahse jacket ipte atang chuan khawl la hi rawn phawrh nawlh a, ka ngaihtuahna chu keimah chiin hre mai la ka lo beisei san lutuk avang chuan ka zak chem chem tho. A kut pakhat chiah khawl a hlum a phelh theih tak loh ah chuan ka kut a vawnna chu thlah leh rih a, a hmawr hi lo vuan bet rawh a la ti zui a. Eng tur nge hrilh hai deuh a ka tih chuan i kut tang ka teh dawn, zungbun ka lei sual leh palh ang a ti mauh mai nih chu. Han chhan vak ngaihna pawh ka hre lo, U Rinhlu hian formula mak tak hmu chhuakin min chawk kual vel mai mai tawh niin ka hria. Teh kher ngai lovin ka kut i khawih pah vel te hi ni hre mai lo mi? ka tih chuan, Hre lo, hri angin ka awm der peih lo bawk, bul zet hian a ti leh a. Aw, mipa tam zawk te chu hri angin an awm der tlat ang chu, i maksak ve ka ti, ka tih leh chuan, Hre deuh anga awm a lei sual duai kha hlauhawm zawk, i kut zungte mi pawh kha lungawi deuhin i en thei tawp nang, a ti a, dik ve tho bawk si. Lei kher pawh ngai ka ti tawh lo, a ngaih tak leh ka kut hi thla ka lo la mai ang, ka tih leh chuan khawl a hum ran chung hian min en a, nin hmel deuh hian a thaw hawk a. Thlalak a lan dan leh taka len lama intiat ngai lo, thlalak ah ringawt chuan engmah hriat loh, a ti a. A ngawi ve mai dawn emaw tih laiin tunlai hmeichhia chu thlalak a inpawh fan vak vak inching leh nghal, a ti deuh kher a. Ka status biak in kawta kan lak a en ve ngei bawk nen ka lo helh ngang mai. A hrampain tumah kan inpawt fan lo, thlalak dan bik deuh te awm ve a, camera ken dan a zir te ka tih leh chuan i thlalak ka en chuan kei ai ni sang emaw ka ti ziah, nuihza aw zet hian a ti a, a hmel thlenga nuihzatna lang chhuak chu hmuh hmaih thei a ni lo bawk. Kan camera ken dana zir te, kan din dana zir te ni bawk a, kan inpawt fan hlawl lo aw Lalrinhlu, fiamthua ka tih chuan a lo nui hawk a. Calvary Slim Darua men tih pahin khawl ah chu sei deuh a chep chhum a, zanin chu uang ve tak tak a ni. I va ti sei ve nga ti em em nge? tia ka lo zawh chuan ka thuah teuh dawn a tih hnuah in in post lai ang rengah ngaiin engkim a lan sei dan ang turin thlain la a, zira pawn zungbun a lei sual duai hi a ti leh tawh a. A hrampain kan inpawt fan lo ka tih mawlh mawlh chu vin deuh hlek a ka tih chuan in camera fan thei ka ti ve ni mai a, a ti leh a. Hre chiang viau lo ila chu rui a nei emaw ka ti ngei ngei ang, zanin chu min fiam ve reng mai. I thlalak a i status ah khan pheikhawk pawh mi bun lova i ke zungpui thlengin a slim vek, a tih leh chuan dawheh viau suh chutiang em em a ni lo ka lo ti vak a. Sawi tur a hre tawh lo ang chu tih nak a laiin i ke zungpui hi in dai ta mi nge thlalak dawnah lo ip ve thin a ti leh a, chutiang em em tura thla kan lak thin awm reng reng ka hre lo. I sawi uar turu e, bakah ka ke zungpui thleng thleng a lo en a ngai lo ka ti a, tunah pawh mawza chu bun lo ila ka ke ka dah thuk ru tut tut tawng chu. Khawimawi kut a tih leh takah chuan phur deuhin ka pe a, u Rinhlu tak ngial pawhin min kapin min sawi sa ve vak vak ta mai chu nia, sawi tur an hriat loh theih teh reng nen, hei hian inhmu fal zen zen lo chung pawh kan inpawh zia tarlang chiang viau awm e. Khawl a zai inthuah nasa deuh chu ka kut a vet kual a, a tawk tur awm vel a chep bung leh a, a thil tih dan hi hrethiam lo viau mai la rem a hriat bik loh zia hmuh theih vek. I thuah nasa bawk a i cheh bun meuh chuan a zai tam hmel leh zual, a hmawr leh hmawr zawm dan i ngaihtuah dawn mi ka tih chuan dawn lo tikhan zungbun kual nen ka teh ang a ti a. Ka hrethiam hlawl lo chuan i thuah vak vak sia ka lo ti leh a, tih bo palh te awm thei a, zai khat a bo anih pawhin zai sawm chuang mah spare a awm dawn tihna a nia a ti a, a fiamthu nih ka rin teh reng nen a nui duh bik thak lo, zanin chu kawm a nuam lehzual. Ti daih la facial kit lo hawn rawh, kan khuaah hi chuan ka duh ber a awm lo va, hmana u a fakan rem mawi lo hawn sak tawh a, kha thil kha kan la sawi ve reng. Aizawl a mi daih ni mahse Kolasib ah pawh awm ve ka ring, hman zawh ui awm khawp in a cute ka ti a. Sensiari thiannu in chi hrang hrang a zuar a, ka lei sak ang che ka tia ka thulh leh a ti a, ngati maw ka lo ti vat a. Ngaih loh lamai ngaih ka hlau deuh a, a tih chuan ka bang bo ang reng khawp mai. Chutiang mi ka ni hleinem, ngati nge ngaih loh lamah ka ngaih ngawt ang ka tih chuan a cute vang ania leisak che ka tum zuai hman a lo ti leh a. Leisak chu ngai lo, ka pin kan lei leh dawn nia tih ve ngei kha, kulchhawn tur ang zawngin ania ka tih, ngati nge min hrilh loh leh aw ka ti leh vang vang a. Ngaih loh lamai ngaih ka hlau deuh a, a ti leh a. Ka ngo vak loh vang a ni maw? ka tih leh chuan a ngawi reng a, min veng thawng lutuk chu nuihzat lamah kal zawk. Customer an awm ve tan a, tleirawl leng haw leh len tum tih vel ho an nih ka ring. Ka buaipui zawh hnuah i insitna ber a nia ka hrilh fo che kha, i hang lo ka ti ziah awi hek lo che, a ti nuah nuah a. Ka chhan hma hmain thil dang a sawi a, Aizawl pawh ka la tum thu thlengin a sawi a. A lo leng khat bawk nen customer ka nei sek chu ning deuh thin niin ka hria. A dawh theih viau laiin nin bik riau ang chi hi chu nei ve chiang alawm. Ruat dikah lo kal dawn em? A tih takah chuan ka thu ngil av a, ka tum reng vanga ka thut dan siam rem pawh ka ni lo. U Rinhlula chuan min lo en ran a, Hmanzan khan a lo kal a, lo la kal leh lo ka tih chuan a nih chu a ti ban char a. Ka chhanna chuan a hmin zan lo emaw tiin nuam lo ka tih zia chu thian ang chiah ka en a nia, i lo hriat leh ka ring bawk sia, ka message i chhan lawk loh te khan i thin a rim emaw ka ti hman alawm ka ti a. A sawi ve duah dawn emaw tih nak a laiin rim lo ve kei pawh ka lo kal kha a ti daih a. Rilru nuam deuh nai ngawih reng aiah a tha e, Thinrim a thik vel chu ni la sawi tur a awm lo dawn si, ka ti leh a, tunah pawh sawi tur ka nei lo a ni reng a, ka nui hul hak reng ringawt a ni. Thik te chu thik ve e, zawi deuh a tih chuan a ni maw? ka ti mawl tawp a, sawi tur vak pawh ka hre tawh lo. Umm, ka thik a ka ring thung che, a ti leh a, lawm thu sawi tur nge pawh ka hre lo, rin loh dan deuhin min chhang a sawi tur a bo zo vek a ni ber. Min hauh hrep ka ring a, ka tih leh chuan, Ka hauh che chuan kan inhnial thinrim mai mai, ka hauh loh che hian nuam lo i ti zawk, a la ti zui a, tawi tein a nui bawk a. TP thusawi vangin i thin a rim miah lo tak tak tiraw? ka tih leh chuan, A chhe lam a nih chuan mi thusawi hian tangkaina a nei khat khawp, a ti daih a, thil dang min sawipui nghal a, thik thu vanga rilru fim lo a che nghal rum rum chi ni lo nain ka hlau ve tak zet tho, a zahawm em a ni. A haw dawn lamah khun khan deuhin inneih chungchang kan sawi dun ve ngei a, inhmu zeuh zeuh ringawt mahni la, chhe deuh deuha min sawi duh tawk an awm ve zel a, rethei te mahni la kei phei chu ei lo tu ka ngah a, ka tih ni miah loah ka mualpho leh ang tih te pawh ka hlau. Mihring hi chu kan sual em a tih bak sawi thei a awm bawk si lo, hreh viau mai la ka hnial ṭung tawh bik lo va, inneih lam chu tih rum rum chi ni lo bawk nen, a chhungte pawh sawi ṭhat pui leh phawt turah ka ngai. Ka pi hian pasal neih hma pawi loh thu sawi fo nain sawipui leh phawt ka duh ve tho va, an hun lai ang a ni tawh lova thil tam tak a danglam tawh a, tun hunah hi chuan min pasal nei an hmanhmawh vak tawh bawk si lo, ka inchhir ka hlau a ni. Puipuiin helamah kum thar a lo hmang dawn a nih chu, naktuk tlai a lo thleng ang, dawr ka khar fel hnuai inchhung ka luh rualin ka piin a lo ti nghal a, Puipui chu ka pute fanu ni a, ka mikhual chak teh chiam lo. Khawnge mu tang ka tih chuan, I pindan a ni mai alawm, pindan pahnih bak a awm lova khawnge mu sei tih? a ti a, phone a hum ran a, ka pute'n chawp chilh deuhin a rawn hrilh leh chuk chuk tawh ah ka ngai mai, ka ngaihdan hi sual lo bawk ang. Ka khum a te e ka tih leh chuan, Chhuatah mu mai rawh se, ka pi bawkin a lo ti a, ka sawi buai lo nain ka phur hlawl lo, kan khua rawn inla changkang vel tur hi kan dawl zo lo maithei a ni. Phone vela ten inbuatsaih ruk ve reng avangin chhun dawr ka nghah lai ka pu lo lut chuan kuhva siam sa awm tho chuan phone vela ten ah va phei ve rawh, an sawi lo na rilru chuan an beisei ang che a ti ta hlauh a. Kuhva chu ka phel belh a, a buai loh nan ka dah lawk diam hnuah ka inthlak a, khawiah mah peng kawi lovin phone vela te in lamah ka phei a, Remmawi pawh lo nui ring leh nasa tawh mai. Min hmuh ve le. My friend lo en ve teh, tiin phone vela pindanah min kai lut a. En rawh, phone vela pindan han hnawk rem rem zia hi a lung lo chauh a nih hi, a ti lang lang a. Lalremmawi bengchheng vak suh, phone velan tih chuan. Ni hmu tha ve tho si, i awng phah te hi hnawm deuh churh vekin ka hria, nang pawh i hmuar lek lek a nih ber hi, engtin nge Fithangi kha mut ve reng peih a? Remmawi chuan a ti leh a. Thu hi uar viau tur a ni ngai lo, phone velan a lo ti ve bawk. Kil khat an chhuar dah chu Sangkhuman a lo nawr sawn a, hnung lam bih pah hian Ehe! uar fe hian a ti leh nghal a, ngaihṭha lo deuha kan en ve chu hnung lamah thawmhnaw lo tla dul mai. Vawi engzat nge ka hrilh tawh che Sangkhum, he chhuar hian hnung lam a nei lo va, a kaw tlang vek a dim rawh ka ti ka tih kha, phone vela chuan a ti hluk hluk a. A hnung lama dal tuam thin kha chhe vek tawh ka ti mawlh mawlh alawm, a tih zawm leh a. An harsat loh teh reng nen thawm that loh pawn a dang ngaihtuah tur a nia, mipa hi chun awlsam mai bak an ngaihsam ve bawk a ni. Awi a mak e, phone vela pindan hi khar phui vek ila chhung bal hian min ur hlum thei ang, Remmawi chuan a ti fiam thu leh a. A khum pawh vaw thiat vek se chhuatah mu rih mai mai se mah pawn nuam a ti zawk ang. A pindan hi tlem kan zau a, a unaute nek chep deuh dawn tihna a ni mai, Numawi Sacheki pawn a rawn ti ve a. Kalvarin tluk lo, ani chuan Pastor a nei mai thei a nia aw Remmawi, fiamthu hian a tih zawm leh a. Pastor u rin chut but but a hi ka tihpui a nih hi aw, an inbiak loh hlauin tui ka in vak tawh. Khami zan khan zan khuain ka mu lo ka zung char char, a ti a. Phone vela pindan lan hawng huau bawk si, puitling an tlem viau nain a awm ho chun lo nui dar dar a, U Valdiki pa pawh tel ve. Chhuar hi vuak ṭhiah vek tur a nih chuan khawngaih thawmhnaw kan dang a, ka tih chuan choka ah cooker ṭha vak tawh lo a awm a, tah khan lo hnawh khawm mai rawh, a leng tawk lek ang, phone vela chuan a ti zung zung a. Thawmhnaw neih tlem leh hmel bik asin cooker a leng tham lek te chu, tiin Sangkhuma lo nui vur vur a. A thawmhnaw bal lutuk a phit tir a ngai nih kha, Remmawiin a lo ti ve leh bawk a. Eng pawh thawk ila, kan thian ho kan kim vek chuan a nuam em em reng zel. Kum tharah chuan buh thlei lawk te ngai dawn a nia aw, chaw mai bakah buh chiar khan ti leh ngei ang a, nu mawi sa chekin a tih lai te chuan phone velah chu ka en thin a, kum engzat pawh lo ni la, kan awm khawm chang hi chuan naupang ang maiin kan awm thin a, kei chu thuhranah lo indah ta ila, ka thiante hi chhungte duat bik hnakhirh khan thawk tur an phut ngai miah loh vek an ni a. Thingtlang nula tlangval mahni la heti hian kan then vel mai mai a, miin naupang min ti tawh lo a nih pawhin keini chu naupangah kan la inngai a, ruahsur hnuaia han infiam mai chang te kan la nei thin a, min min lo sawi a nih pawn kan thianho inkar a that chuan engah mah kan ngai ngai lo. Chutiang vel mai mai chu kan nih lai a, phone vel an nupui a nei mai tur chu mak ka ti a, amah en phei chuan a awihawm loh lek lek zawk. Phone vela leh Sangkhuma chu mi pan ni a, a zia tak a la awm a, Remmawi nen mawlh hian kan inthen hran a la ngai ngei awm si a, ni khat pawh inhmu lova awm thei lo kan nih lai a, pasal inneihsan phei chu ka ngaihtuah thui ngam ngai lo. Tunah chuan thingtlangah changkang lutuk lo mai la nuam ti takin hun kan hmang a, thingtlang nula ni a, a tul huna thing phurh te, lo a feh te hi nuam kan ti a, kan pahnih chuan engkim hi nuam zel, pasal neih ka hreh chhan pakhat chu ni ve chiang a ni. Phone vela pindan chhung chu kan tifai mawp mawp a, rawng hnuai an du vangin bangrel te chu kan hawl a, hmeichhe pahnih kan insawisel em em loh laiin Sangkhuma chuan phur thak a kai a, a vual nasa tawh mai. Lo ti ve tawh lo mai rawh kan tih laiin a tlawm ngai ve tum hrang bawk si. Numawi sachekin, sachek sial lo ei rawh u, a tih hma chu kan chawl lo. Ehe ni dang aiin sachek min suah hnem zawk, a tui chauh hi lo tam leng e aw, Sangkhuman a tih chuan a tak pawh tam ei teuh rawh u, a lo ti ve mial a, a thlawn hlir a ei thin kan ni vangin sachek hi ei teuh turin min la ti ngai lo a ni. Thak neuh neuh chunga ei hnuah Sangkhuma pawh inbual turin a haw a, Remmawi nen kan la awm thung a, U Lalhuma pawh hmunphiah nen a lo lut ve a, a hna bang chiah a nih hmel. Sangkhuma ka rawn tawk a, sachek chu min han suah ve teh, a rawn ti lut a. Phone vela a hmuh chuan, Eeh! tih duai paina dar a beng thak a. Christmas boruak pawn min chiah ve tawh rih lo. Phone vela pindan hnawk lutukin boruak lunglen thlak zawng zawng a hnawt ṭiau vek. Vawiinah zualpui ti la, a bak chu inneih dawn hnaih a ni mai. Pindan te hi han zauh phawt se la, phone vela pawh nupui a neih chuan hna thawh nasat viau a ngai tawh ang, Numawi sacheki chuan a ti lauh lauh reng a. Kan khaw nulai nei dawn leh nghal, palai te kha min kal tir dawn emaw ka tia, ka harh chuan an lo liam fel der tawh sia, U Lalhuma chuan lungawi loh hmel deuh hian a ti a. Sawi sawi suh, i chat thla lai kan kai tho thei hleinem che, an ti daih a, kal tir an tum lo sa hrim hrim tih chu ka hre vek. Tlaiah Remmawi nen kan haw a, kan inpeng bula lung chungah kan thu a, kawngpui bul lawk a ni nain zanah lo chuan motor an tam ve vak thin lo va, ni sat tawh loh phei chuan a nuam ber. I sama hi maimawm ril ni awm tak te la kai, nuih hak pah hian a ti a, min tihfai sak zui nghal a. Puipui chu engtik nge lo kal dawn? Hmana lo kal kha chuan a nuam lo si engkim avang a, ka kal peih tawh lo a ti ve sia. A tih chuan an sawi dan hmangah chuan a lo thleng har tawh lo tawp ang. Dawr ka siam tin hria a, chu vel vang bak chu ni lovang. An nu ber hi mi i sikna khat a nia, ka pute lah nupui ngam lo mi nep a ni bawk a. U Rinhlu pawh naktukah a haw lawk dawn, Aizawlah te kal a ngai a pawimawh niang ka ti teh duah a. Hetiang ei chawp dawr i siam ve chu eng en lo helh viau va, an huat a te thei si, nang chu ni la pasal ka nei daih ang, a tih chuan ka lo hui pap mai. Pute nupui hi chu buaithlak ve chiang alawm, Puipui pawh lo kal phawt rawh se, a hne leh vat dawn tho tho, ka ti ta ringawt a, a duh dan danin ka awm tir dawn lo chiang em mai. Video call ah kan dawr ropui loh zian hmu vek a, Puipui te unau hi chu nu siar an ni ringawt. My friend, U Zira hi ka star e, zu in ve thin avang hian min duhpui lo mi? A tih chuan chhang lem lovin ka lo bu nghat a. Mahse in tam lo e, in zeuh zeuh ang chauh a nia, what a very low alcohol. A chhungte, U Rinchut but but a hriat tak ngial pawh duh lo a nia, a tih zawm leh a. In zeuh zeuh mahse zu tho alawm a in, a chhungte hriat a hlau va, a nupui fanaute hriat a hlau veng em, chung zawng zawng chu ngaihtuah rawh, ka ti a. A hmel hi chu u rin chut but but a aiin a tha zawk, a that dan hi chiang e. A la ti hram a ka hrilh peih tawh lo e a. U Zira hi chu midang ka duh thin dan aiin nasa in ka duh zawk. A tih laiin ka phone a ri a, ka pi lo ni. Ka lak rual chuan, Puipui chu lo hmuak nghal mai rawh aw, a rawn ti a. Tuna inpengah kan awm tawh sin, a buaithlak theih inbual ka duh tawh nen ka tih chuan a rei lovang i nau a nih kha lo hrethiam hram hram rawh a ti daih a phone a dah hmak leh nghal. Ka pi thusawi hre pha vek tu ni bawk a, ka lo nghahpui ang che a ti a, bal deuhin kan thu dun ran a. A rawn inti thu viau a nih chuan ka lo riak phei daih ang ka ti lawk sa a, Christmas hma pawh a lo kal hlei lo, Christmas zawh veleh rawn kal te chu peih pawh peih. U Zira i sawi peih danah nizanah lo bia che ni hrim hrim, ka tih chuan a hmui hupin a nui vak a. What a funny thing, i hre dik chaih chaih lutuk hi ka nui a za zawk, mahse thingpuiin hma chu ka tawng tha thei lo, a tih chuan engvangin maw ka lo ti vat a. Sachek kha rukin ka suah belh leh a ka ka thang vek, thingpuiin ka duh, a ti a. Puipui lo la thleng bawk si lo. A rawn zin hnunhun ber khan Sumo driver in bungrua hlan laiin kan lo insual hman a, kan inhmu zui lo vang vang kha a ni a, hmuh ka chak hlawl lo. Kan inmil lo viau nain a unau dangte aiin ka pi ngaihven zawk thung. Kan hma zawnah Sumo rawn ding a, kan thawh ṭuah ṭuah laiin Puipui chu rawn chhuk thar a, Ka ro vek, ka samtei khawng, tui min lo lum sak em? a ti nghal zung zung a. A ban a tuai thuak thuak laiin, Bungrua i ngah em? A chungah kan dah em? Driver in a rawn ti a. Suitcase te chu kan dah ve kha, a tih rual chuan Remmawi nen kan in en hau mai. Kar khat vel chiah cham tur ang khan ka pin a sawi si a, suitcase nen a rawn thawh rup mai chu pui tak a ni. A suitcase ber rawn khai kang vu vuin driver chuan, Kha aw, a rawn ti a. Remmawi nen kan lo ban vat a, a la rit em em mai lehnghal. Sumo tlan chhuah leh rual chuan, Ka sil vek alawm, ka bag lah hi rit si, suitcase kha chu min khai chhuak mai rawh u, a ti ham ham a. A rih miau avangin amah chuan a zo dawn chuang lo tiin kan zawn thla ta a. Kan tual zawla kan dawr te ve tak zawnah chuan a ding dat a, Khawnge dawr chu? a ti hem mai. Dawr bul lawk a i awm reng kha meng ta che, min ti hah ropui si, vin zeta ka tih chuan ka men reng hi ka awki ang chiin a lo ti ve a. Chhunah hna ka thawk chau ve tho bawk nen, tui min lo lum sak em? a ti leh chiah chu, Thlah rawh rem mawi, ka ti a, a thlah rualin kei pawn suitcase chu ka thlah leh bur a, ka hne tawh lutuk. Ni sat tawh lo vangin a khu nasa lutuk lo va, ar an tlan darh suau va, Puipui a au ring hle bawk. Enge ni vak vak a, ka pin a rawn tih meuh chuan suitcase dum bal deuh bak a hmu tawh lo. Kan hnathawhna ah ka chau va, ka lu na ut ut bawk a, a meng ngei awm kual vel te hi ka hmu hne tawh. Suitcase in tih balh vek kha, Puipui lo thleng chiah Kalvari pawh lo duat tur che lawm, ka pin a tih lai chuan dawr chhungah ka lut a, ka pu lo awm tawh lo, a awm rei theih kha ka ring lo hrim hrim a ni. Suitcase chu ka pi nen an zawn ta nge ka hre lo, ka ngaihven peih tawh lo. Ka bula thutthleng hniamah Remmawi thu a, nuam lo a ti niang a ngawi reng a. He mite unau hi chu rawn zin lo mah se pawi ka ti lo, min hmusit thei si, an duh loh loh min tih tir a ka hne lutuk, ka ti hlak hlak a. Ka la bal ropui si, ni lo se chu dawr ka khar anga Remmawi te nah ka phei daih ang. Enteh my friend, thinrim viau mah lai hmui kha liak rawh, a rep lai kha langsar lutuk a ka ngai thei lo, hmui rep damdawi i nei em? Uang hauh lo hian a lo ti a. Liak lem lo mai la ka hmui ka tuai thuak hnuah khawi tih leh ka kut dawh ka rual a, hmui rep damdawi ka inhnawih lai chuan Tikha chuan na tuar lovin i ang thei tawh ang, hmui rep hi na ve deuh mai a nia. A tih hnu lawkah ka pi rawn lut a, a pawnfen dum chu paw phuk mai, Puipui nen suitcase an zawn lut dun a nih hmel. Khawlai khatia chet vak a ngai hleinem, ka pin a rawn tih chuan engtin vak nge ka chet a, a rawn thleng ve chiah kei ber emaw inti nghal ringawt a, in duh leh awmpui zawk rawh u, vin zet a ka tih chuan kan awmpui zawk dawn ka ti hleinem, nang ai nau zawk ania dawm thiam ve deuh tur che lawm, aman rawn kal tirna chhan pawh i pute ten an rin tawk vang che nia a tih chuan a awihawm lo e mai a, min rin tawk vang a ni hlawl lo. Kan dawr hi tun ai hian lian deuh sela chu Puipui te ang school pawh kal peih tawh lo te chu hetan awm tir ve daih ang chu. Ka pawisa khawl a bul ka tan ve anian inrawlh ka phal lo reng reng ania ka ti hlak hlak a. Keimah ang chiin ka pi ten an lo hmangaih ve nih chuan ka sawi buai lo, ka pute te nupa zawk hi ka kham tawh lutuk. Khatiang rilru chhei pai reng chuan i unaute tu mai mil lovang, samsukna tur hi han en sak teh a tih chuan bualin a awm ka ti liam puat a. Ka hmang duh lo a ti, a ti leh chiah chu, Su lo mai rawh se, ka ti ve hmak a, in la changkang hle si Sampu te chu rawn ken ve tur alawm. I mak lutuk e mai, kan duat sual zo tawh che nih hi, ka pin a tih chuan ka ngawi reng a. An laksak teh, a tih leh takah chuan, A awmsa kha hmang rawh se, ka la ti tlat a. Remmawi ban tir a tum pawhin ka phal lo va, dawr ka la ti lian lo te hi van neih thlak zawk. Ka pi te hi ka pute te thu thu a awm an ni tih ka lo theihnghilh a ni. Hetiang ei awm dawn chuan a tha lo ang aw, i pute te ka biang a, kan awm dan tur sawi that a ngai ang, min vo nana tih chuan i duh leh hrilh vek rawh, hrilh lo mah la puipuiin a nihna bak bakin a sawi leh tho vang, ka ti ve a. I va han nasa tak, hei leh chen in inhmu tawh lo va, tha te te inkawm a awm lo i sual emai, i nau tap zawih zawih in i siam nghal ringawt alawm, Dawr i siam hma pawn kan neih lo an hlau a, harsa deuhin a nia kurtai pawn lo thawn thin, a ti leh a. Tu leh fate hmangaih hi na a, ka pi pawh ka dem chuang lo. Ka thin a rim laklawh a, ka thla vanga hauh der ve miah lo chu ka ngei em a ni. An nu chhungte hlawkna tur a nih vang chian a nih kha min lo thawn, thil hre lo ka ni bik lo. Ka nu kha fel ve lo tih pawh ka hria, mahse sumdawn a thiam a, ka nu pawisa tam zawk kha ka pute hian a ta neih hmiah hmiah tih thlengin ka hre vek. Aizawlah nuamsa deuhin an awm pha anih hi. Tunah hian dan hmanga thil tih thlap thlap nachang chu hria se ka pawisa vek tur zawk anih kha, ngawi mai mai hlawm rawh se, ka ti ve bian bian mai. Chung thleng thleng sawi chhuah tul tawh lo, a tih laiin, Pi, shampoo leh conditioner chu min lo lak vat vat teh, Puipuiin a rawn ti lang lang a. Remawi pawn lam atangin dawr saw lo nam khar teh. Dawr hi ka kal ngain inah chaw ka lo ei dawn. Kan mikhual chu i duh tawkin buaipui rawh. Vawikhat pawh ka mamawh la turin ka la tir lo che a, a theihna zawng zawng deuh thawhah ka awl che a. Ka nu pawisa hmang deuh vek chung pawhin ka pute la in lehkha zir san pawh phal lo va, min lo mamawh lo tawp hlawm a nih hi. Pasal ka la neih san daih ang che u, ka ti a. Ka pi chhuak chuan, Dawrah han lei mai rawh, a ti a. A ngui rawi a, keimah vang a ni tih pawh ka hria. Ka pi rilru ka tina chu hrehawm ti viau mai la, ka thinrim ka insum zo thlawt lo a ni. I pi te hian i pute te hian hlau e tiraw my friend? Remmawi chuan a lo ti a. An hlau lutuk hi lawm ka ngei, an engmah kan ba lo va, eng thil mah min tihsak lo bawk. Tuna kan inhmun te hi rem a, hralh ula kan hnenah rawn awm daih rawh un tia, ka puin a rem ti lo zawk a, an la thinrim ngam leh nghal a. Engkim hi nu thluak vek a nia, ka pute hi pawn fen feng a kawng zawh tir tlak mawle, ka ti hlak hlak a, ka hma lung chu hmu lovin ka inchhuih khut a, remmawi chu awm lo se ka tlu chiang viau ang. A va teuh ther ther ve, a lo tih chuan kan han nui leh rih a, ka chhungril tawt lutuk hian min la kam ṭung tho. Pasal ka nei daih dawn teiti nei nghal dawn tak tak a mi? A tih chuan, An awm zel dan a zir aniang chu, ka pute te hi huatin ka haw so bawrh bawrh, ka ti hlak hlak a. Chutih lai chuan lawmte kan tawk a, lukhum hlui tawh lama khuma hnathawh thawmhnaw in bel bawk. I bang chiah mi? ka ti a, an harsa ve leh chhawng a ka khawngaih thin. Aw bang chiah tih zawngin min chhang a, thawh tur a awm apiangin a inhlawh a, a nu nen mi lo ah ten feh a, lawmte te ang ka hmuh hi chuan vannei ka inti ve leh chhawng thin, ruihhlo a khawih awm ka hre tawh miah lo bawk. Remmawi te in kan thlen chuan kan hmelah dik lo awm tih hria niang, nunem pachangin eng eng emaw min lo zawt a, ka sawi tam duh lem lo va, ka pute fanu lo kal thu chiah ka hrilh a, I pi te hi chung khawngaihthlak ve nih hi, pasal tha deuh nei la, i pute te hian an zuam ngam lo mai ang che, i pi te hi enkawl char char rawh, min ti ve a. Chawi khamah ka haw a, Remmawiin min thlah phei a, Puipui chu thutthleng seiah mu tlawn zuah a, a ke lamah ka pi thu a, ka pi mal chunga ke nghatin an in a lo hmeh sak a, an hmu khat an ngai ve khawp a niang. Kalvari, ka sumo chuanna ka roll vek, zanin chauh chu khumah ka mu dawn nia aw, thupe aw deuha lo tih chuan roll te chuan khum aiin chhuat a nuam zawk, ka ti a, a ngei tur tawk leka ka nuih hnuah pindanah kan lut tlang a, rei pawh kan awm hmain phone vel leh Sangkhuma ten lo kal a kan chhuak leh a, Sangkhuma bialnu tur rim ang u, an ti an phur khawp mai. Khawiah maw kan tih chuan mikhual a nia kan be leh lawk, IG ah zel biak a ngai a, number ka la nei lo a tih takah chuan kan ngai chang thap a. Sangkhuman phone a khawih chiah chu Puipuii thu chhuak hluai mai, ka duh lo reng reng, hlauhthawn hmel tak hian a rawn ti a, hmuh thiang lo hmu ang maiin Sangkhuma te lam chu hawi a, Nangmah hi mi Sangkhuma the great tih hi a ti tuar a, phawk fein Sangkhuman, Ehe nangmah hi maw Pewdiepie Puipui a ti ve thung a. Englai maiin Pewdiepie ka la inti ngai lo, Cutie-pie puipui ka inti, vin lek lek a tih ve leh Sangkhuma chuan, Khaia, a ti ban char a. I hmel hi chu ka hmu tawh a, ka lo zin hmasak pawn ka hmu tawh che lawm. Pian nalh deuh a tawk chauh a sek hlir i dah a, chu pawi hmel lang lovin Sangkhuma the Great i la inti zui. Inkhua sawi chiang viau mah la Kalvari te nen in inhriat rinna pakhat mah ka nei lo, Puipuiin lungawi vak lo a tih chuan Nang pawh ka hai ve tho che hi, hnar bo thak khawpin a ngo ka ti rilru thin reng a ni. I hmui pawh thlalakah chuan tun ai khan a lian a, chuan i mit hnuaiah khua vang a awm bawk. Khawngaih khua vang te kha Sangkhuma chuan a ti ve leh a. A nih chuan tlem a sek deuh ho kha i download chawp tihna maw? Puipuiin a tih leh chuan, Ni e, an sek dan a in an loh vek kha a lo ti then a. Phone velah a nui hmasa ber a, tlaia kan boruak hre chang lo lekin keini pawh kan nui bawk bawk hlawm a. Puipui lo zin hmasakin an inhmu tawh reng si an van inhai nasa tak. Kha tih hun lai khan Aijin la khawih lo ve ve niin an sawi a, inhre chiang hauh lo mahse an inhmu tawh ngei a, an inhai nasa ve khawp mai. A taka eng i ni bik chuang lo, ka rim tho dawn che, tiin Sangkhuma chu thutna awlah chuan a thu a. Thingpui han lum rawh Kalvari, chhangban te kha i duh leh kang la, ka piin a tih chuan choka lamah ka phei a, tlaia ka pi ka an khum chiam kha mah ka hmuh hian ka inchhir leh tawh. In mak ve e, IG a in be reng si han in hai hmak theih mai chu, Remmawi chuan a ti leh thin a. Remmawi, chhang i nuai thiam em kha, Sangkhuma te in hai lawm nan min lo nuai pui rawh, ka tih chuan a hmui a ti pawrh vak a. Hum, what a very phakariti, a ti a min pui ta tho va. Ngati nge inkhuaah Kalvari ka hria tei tih loh, i thlenna tur veng ka zawh che la i ni hre bawk si lo, tiin Sangkhuma chuan a la chhuah chhal a. Ka pi tenawm ka tih kha, a veng hming ka hre hleinem, nang pawn chu chu ka hria i ti bik lo, Puipuii chuan a ti ve a. Awlsam te inhre thei reng engmah sawina chang an hre lo chu an inchhuah chhal tawn reng mai, fing var deuh se chu inhmuh kher pawn ngai lo mai thei a ni. In inbia tih chu sawi ula kan hre thei mai tur ka lo ti ve bawk a, an pahnih chuan an in en a, an induh tawn vak lo tih chu hmuh theih reng. Kalvari tui in tur min lo lak teh Puipuiin a tih chuan ka hman loh hi ka ti bak hlar a. Va la ve mai rawh, kan khuaah chuan a cutie pai reng theih loh, Sangkhuman a lo ti fiam thu zauh a, an inhmuh dan teh tawp chu ngaihtuah chian chuan a nuihzat thlak. Sangkhuma the great ve lai si mak hnik hnek reuh e, a le mai sek nena takai pan thler bawk sia, Puipuiin a tih chuan sek deuhah min ngai tho mai rawh a ti liam puat a. Rinhluan min lo biak takah chuan kut pawp hawkin pindanah ka lut a, Engei tih? a rawn tih chuan mikhual kan neih thu vel te ka hrilh a. Naktukah ka haw dawn a zingkar a chhuah ka duh a, i tho hman angem? a tih chuan engvangin ka la ti he haw a. Ka kal hma hmuh che ka duh a, a ti a. U Zira tel ve dawn em? ka tih chuan ka rual chuan ni lovang, a ti a. Chhang kan kan tur thu te ka sawi leh a, kan inbe leh dawn nia tiin kan inbiakna chu kan ti tawp ta a. Pindan atanga ka chhuah leh pawhin Sangkhuma te chuan la inchhuah chhal nasa mai. Remmawi hnenah rukin chanchin ka hrilh a. Sensiari lah hi reh vang vang a, eng emaw deuh a awm tihna maw ni le? a ti ve vang vang a, kei pawh chu chu ka rin dan tho a ni. Hmeichhia chu ho te te ah kan hlauthawng thin a, Sensiari engmah ka zawt ngam lo nain U Zira atang hian buaina deuh a awm a ni maithei ni, ka ti a, phone velah lo kal hnaih tak avangin kan sawi zawm ta lo va, rilru ah awm reng thung. Ni khat chhung ringawt pawhin ka awm dan leh rilru inthlak danglam nasa khawp mai. Ka thinchhe leh lutuk te, ka ngeizawng ka penal tuk te hi sim a ngai. Mahse ka pute te awm dan hi chu dik ka ti thlawt lo a ni. A hringtu nu leh pa hmangaih lo lutuk hian ka rilru lo ti na thin. Ka pi thinrima ka hnial avangin thupha chawi nan chhang ka kan sak a, pasal ka nei daih dawn te ka la ti zui a, thinrim lai ka thil tih leh sawi te hian keimah bawk min vaw let leh thin a, thinrim lai hi insum a ngaih hun lai ber a lo ni. Pi kum thar lam chu mo kan lawm mawlh mawlh mai dawn asin, phone velan a nei anga, Kalvarin a nei leh bawk anga, what a very wedding a ni ringawt, Remmawiin a tih chuan Mi chu thian tha ber ten pasal an neih dawnin an hup phur a ni ngai a, nang vei phur hawr reng ringawt mai, ka pi chuan a lo ti ve a. Thian tha ber te chu tuman leng tar turin kan duh nang, a lo ti ve leh then a, an inhnial tawk thei khawp mai. Ka thiante haw hnuah Puipui chu vei kual vel a, a kawng a dawm reng a, A na tak tak em? tia ka zawh chuan nur nangin ka lam a lo hawi a, Na lo se ka dawm nang, a ti hmak a, ka pi lah in Naupang te in kawng na nei a khawngaihthlak a nia, a lo ti ve sek bawk. Khum in chuh reng ai chuan chhuatah hian dup deuhin phah ula, in unau khan mu dun rawh u, ka pu in a lo tih chuan kan chhang ngam lo ve ve. Ka pu sawi ang chuan kan mu a, hnung lam kan inchhawn tawn ve ve a. Mut hmunah chuan u Rinhlu nen kan inbia a, min biak danah danglamna a awm lo. A haw zawk tur thu sawi hlimah khan ngaihthat lohna ka nei vak lo va, Remmawiin min sawi thaih chiah chu ka hlau leh hnuhnawh a. U Rinhlu laina kal hma inhmu rawt kher bawk si, ka mizia hi keimah pawn ka hrethiam lo. Zanreiah chuan a enkawl lai lawmte nen an thlalak a rawn status a. Puipui lain ka mut lohna lam hawi reng chungin pasal chu i nei tak tak dawn a mi? a ti sek a, ka nin tawp ah ka la nei veng chu ka ti a. Dawr hi engtin nge niang? School ka kal tawh lo va, i pasal tur chu inpuih tir la hei ai nuam hian siam rawh, ka pi te chu ka lo awmpui mai ang, fing ve kar rawh a ti ta chiah reng a, a nun tih dan tur a hrilh ti chiang reng. Puipui tal hian rilru tha deuh chu pu se, ka pi te hi ngaihngam deuhin ka kalsan mai tur. I thin a chhe sia, ka pi sawi hmangah Pastor nen in zui nasa a nih hmel a, thin thawk thut nei eng emaw hlek a ter at zel chu Pastor nupui tlak i ni dawn mi? a tih chuan ka haw lo va, in en letna tur min siam sak zawk a ni. A chang chuan kan thiante aiin kan hmelmah te hian kan tana tha tur an sawi nasa zawk a, kan that loh nan sawi chiah hian kan insiam thatna tur kan hriat phah thin a ni. Ka hria lawm tih zawngin ka chhang a, tlai kan inhauhna hre reng mai la, chhungkua chu kan inrem leh mai zel a, ka pi pawh ruk chuan a rilru na viau mai thei a ni. Sangkhuma the great ka ngei zia hi chu aw, rul a nih hi rul, a ti leh thin a. Tawlh phei rawh, min rawn si reng suh, a tih leh chuan na deuhin ka nek a, ka kawng a na ka tih kha, a tih leh chuan ka tawlh sawn fel leh der tawh. Ngawite kan dawh thin a sangha ei sen loh kan nei ziah te ti vel an nei tawp si lo, rul lian pui a nih hi, bum tu lian a, a tih leh chuan tawng reng suh ka ti ve hmak a, mu dun reng siin mutthilh hma chu kan inhau ti la dik ber ang. Zing hma deuhah ka harh a, ka hmai ka phih hnuah thawm dim deuhin ka chhuak a, zingkar boruak hi chu nuam veng veng tak a ni. Kawngpui lam panin ka chho va, ka thlen meuh chuan kan inpengah car a lo ding reng tawh. Min hmuh rualin glass a ti hniam a, a vawt bawk a inhalum khawp mai. Tum an awm lo bawk a tiin a kut a lo dah chhuah rual chuan ka lo vuan vat a, eng thil tul ber ngei tih dawn a ka ti tha leh a, a tam mai tih chauhin min chhang. I lo haw har lo ang tiraw ka tih leh chuan kum tharah ka lo haw ang, min ngai ni maw? Ka kut hum vang vang chung hian a ti fiamthu a. Lo haw vat la ni mai ka tih leh chuan ka ngai che ti hreh thei si a ti a nui a za viau mai. I va hlim loh hmel ve, min en vang vang hnuah ngaihthat loh hmel deuh hian a ti a, min en chik lutuk chu nuam lo zawk. Ka thawh rual ai haw daih dawn vang a niang uang zeta ka tih leh chuan enge ka lo hawn ang che, palai duh ber la ka ti a lo ti daih a. A nuih ruh ruh lai chuan palai min lo hawn rawh ka ti dawn mi ka ti let ve a, Thil dang aiin palai duh ber la chu naktukah ka lo haw leh nghal ang, a ti vel a, a inla zei sawt lutuk hi mah chiah thlah fal a chi loh tan. Chhungkaw buaina engmah awm lo tiraw ka tih leh chuan awm lo a ti liam puat a, a kal dawn tak takah chuan nangmah chauhin i siam u thlung e aw, fimkhur viau rawh ka tih lawm lawm laiin umm all go a lo ti daih a. Buaina i neih chuan tawngtai rawh, Pathian rawn bawl la, kha, i hmel a hlim lo a nia, i mitmeng pawh nung lo, a tih chuan, Nia ka inkhawm ziah tawh ang, ka lo ti ve a. Pathian rawn kan bawl chuan eng pawh dil ila inthlahrun awm lo, mang an lai chiah Pathian hnena kan duhzawng dil leh Pathian rawn bawl reng chunga kan duhzawng dil hi innawm hleih, a ti teh duah a, ka hria lawm, ka ti ve sap a. Chanchin ka lo hrilh ang che, a tih hnua tlan chhuak ta chu ka en zui reng a. Puipui vangin ka pi bula ka sawi duh ngai lo. Mi hnen atanga ka nu sumdawn nasat thin zia ka hriat te kha ka sawi chhuak a, pawisa thleng ka sawi. Ka thinrim a reh chiah chu ka inchhir vawng vawng mai. Mihring famkim lo lutuk ka nihna bawk hi lang chhuak leh thin a. Mahse, U Rinhlu nena kan inngaihzawn dan hi thianghlim a, min min zawt pawh ni se, thim hnuaia kan awm lai pawh hmeh ena chhun thut ngam kan ni, ka ti zel ang. Min fuihtu ber a ni ve a, ka tan chuan a hlu a, ka duh dan ang chiahin pangang mai ni si kha Pastor Zarah pheng phelepah ka chang ve tep tawhin ka hria. Chhunzawm leh tur.